Awle, thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, tu tumah chuanin LPS Mizo Talent Grand Finale kan nei rup tawh dawn a nia, lunglen thlak dawn a ni. Top 5 atangin top 3 result a rawn puang dawn a nia, tu tu nge tling dawn, tute nge kan thlah dawn, hmm kan en zui ang. Final round intihsiakna hmachhawn tur kan thlang dawn a ni. Kan top 5 te khawngaih takin stage lamah lo chhuak sela. Rin chu kan neih fur chu rinawm tawh a, tu tu nge tling dawn, tu tu nge. Umm tute nge tling dawn, tute nge Awle kan tling top 5 te an rawn chhuah lo a kan rualin thlah an tur vai te tang kutin veng leh teh ang. Kan en ang. Rin emaw pawh a rawn che lo leh Mizo khawp talent ah mai hei. hian contestant thahnem tak an rawn tel a, intihsiakna a kal chho zel a, contestant tam tak karah kan top 5 te hi kan chhuang tawh em em che u ni tih kha kan sawi hmasa phawt duh a ni. Ruahman lawk dan chuan top 5 atang hian top 3 thlan chhuah a finalist mi pathum thlan tur an ni a. Amaherawh chu kan en diktu zawm tak tak ten point an pek dan atang te leh mipui vote kan lak atang te a point belh khawmah chuan mi pali te an score zat a in ang chiah mai a, a in ang vek a. Chuvangin zaninah hian top 3 tur kha mi pali finalist kan nei thei dawn ta a ni. Tichuan mi panga zingah hian pakhat chu ui tak chungin kan thlah liam a lo ngai dawn ta a. Tichuan kan ruahman lawk danin top 10 lawmman dawng tur mi sawm te an ni a, amaherawh chu top 10 ah hian mi 14 inhlang kaiin mi pali te hi kan en dik tu ten wild card hmangin an lo chhan chhuak tawh a. Tichuan top 3 thlan turah mi pali an lo ni leh ta bawk a. Hemi ni vang hian Mizo Talent Organising Committee chuan sum sen tura a lo ruahman lawk sa bak cheng sing kua an sen belh dawn ta a ni. Rinawma chu Awle, chhe lo hle kan inrin mai. chuan tikhan result kan puang anga kan finalist tur mi pali te ka puang dawn a ni. Lalrinawma Nalzawl kan finalist a ni. Lalrinawma kan lawmpui tak zet zet a. Tichuan finalist zinga pakhat ka puan leh tur hi Chu MG, Chu Magician te an ni. Le. Lucy Lalthazuali, Venglai Scholarship. Ale. Pakhat chiah hi a tling awm thei a ni tawh a, tichuan a hming ka lam loh zawk hi chu ui tak chungin kan thlah liam a ngai dawn a ni. Final round intihsiak la hmachhawn leh thei tur chu Vanlalhlupuia Kanan veng a ni. Awle, Rintluang khawngaih takin hma lamah hian min lo dinpui ta la, kan en dik tute thlahna thu sawi turin kan sawm nghal mai ang e. A van duai zingah i tel a, kum no amaherawh chu kum naupang te in hei i thiamna hi a duai lo hle a, hetiang chen hi i thleng a ni a, chuan kha ka lo sawi tawh thin ang khanin musician te hi khawtlangah leh kohhranah te in tangkai em em a, i thiamna te kohhran tan te khawtlang Tan te lo hmang chhunzawm zel turin duhsakna ka hlan duh che a chuan sang tak thleng turin duhsakna ka hlan bawk che aw. Awm e. Awle tichuan Hlupuia aw nangmah lam atanga lo Tluanga sawi umm ui awm dawn khawp mai. Aw kan en dik tute khawngaihin sawm leh teh ang. Aw Rintluanga mimal tak ang pawn han inpuang ila ka ngainat lutuk i nia sawi ve che nila world cup te pawh kha Ka pek che a nia, zaninah pawh hian la nei la chu ka pe leh ang che. Chutiang khawp chuan i thiam thil kha ka ngaina a, ka thiam ve loh te pawh a nih piah lamah intihsiakna lo tel i thlen ang chin thleng pha lo tam tak kan va ngai nep e tiin a ni lovin an awm tih hriat i hriat a tha ka tia. Tuna i thlen chin kha a ropui zia kha ka sawi tel duh a, tin tel ve ngam lo te pawh an la awm tih ka hria la. I thiam ang thiam lo chu thudang ni ta se maw? Chuvang chuan tungei nih tih hi Zoram mipuiin an hre tawh a, Eng ang thiam thil ngei nei tih hi an hre tawh a. Aw, a dik a ni. Engpawh a ni se, Rintluanga uiawm dawn khawp mai a, kal zelna turah pawh duhsana kan hlan a, talent nei tha em em mai a ni a. En diktute pawn an beiseina an neihsan viau kha a ni bawk a ni. Kal zelna turah duhsana sang ber kan hlan takzet a ni.